Liu tu te chuai le vekule ei hunang mo chen chung kwa le mi mal thila buina le har sana ne unau te ka nei ve nuin karon le ta kun hun thlenga min lo la thlir saka ka chanel min lo la tlo sak thin tu te chunga lom thu karon soye tun truma kan fiam thlir ho tur chu I am kalam ti ani nau pang pakhat Dr. APJ Abdul Kalam angai sam tu chan chin ania Dr. APJ Abdul Kalam hi Missile Man of India ti hiala ko wania India ramina Pakistan Air Defense thatak tak ava bom chiat theina turatana su tu poimo tak mai Dr. APJ Abdul Kalam hi kan thre ome ampalang na wangin India ram chun ral thum thatak tak kan nei thei pa tuntrum Operation Sindura an ral thum man te po kha Dr. APJ Abdul Kalama malak na tranga ron ra chuk te po kan ti theyo me President ani nuwa po aming that ema wangin People's President ti hiala ko wania he film lo chuna chanber po hi ama bok hiani chu a film ina atum po nia chu lo thathiam masaila ole a film lama lutranango India rama thaler mun pakhat turi soina an pantam mai halo langa Julaya chuan nisam rum rut noya chatu le anu le anau naute sen mai chu sangong seina anu tolaya haron chuanga chatu chu naupang amle khathiam thei tak mani sela anu chu are thei mawangin lekha zirve theilo chatu hian athil zir to le athil chiar to te apmu to te chu athei kilve mai ngai lo ne tuntruma po hian an chun puitena rimoi tum manjir tir chu aman ngal maya masian rethe wangin anu chuan pubatia daba chuan in lo se adua chulam chu anron panani aron thlen chuan basatrangin school no pang pakhat ron chukhi chotru chuna muwa school uniform chu a have chak ema mase atan chung thil chu chawrol an silo chuna pang chu mel trok ma sela anu chuan daba lama chuan a hruai pheita daba hi kongsira restaurant kan ti ang chi hi hani chulai muna chuan pubatia chu halo om ngala pubatia thingpui tor chu foreigner hoin an pan uar lea achan po a thingpui lum chu a special wangani vai chai in to kan omem vai chai na hi chu a thlum tui vevte mai nia chatu chuan a om na tur mun chu a han bel chianga a han wa kwal vel thata chuti lai chuan pubatia le chatu anu chu an lo ti tia chatu anu chuan pubatia chu atena afapa tho tir ve turin nadila pubatia chuan naupang han chor chu a hre ve le ma se anu chuan afapa chu han fak ve luamin athil ti to tele athil riat thin to te chu a thei ngil ve ngai lova I chor khopang ngati chuti line truck driver pakhat halo kala chu trucka chuan anu chu chuang donani chuti line chotu chuan sanghong sei damlo chu havom puya damdoi lo pe mual mai relo te chuan chotu anu chuan chotu chu ka sandon ta anu chuan thuoi takong turin afapa chu acha pubatia tana rinom takathok turin aduane pubatia naw pakhat laptan na lo langa hepa hi tlangwal sual angreng tak mai le intivei tak mai nia atnuaya chatu ron thok tur chu alo mangrenga atidu ta ngal view bok relo te chatu le laptan te chu hotel lian lama chuan thingpui peturin an chuak ngala anwakal na mun chu hotel chikhat ni in chungla chuan foreigner po anom tam hlea mi hausa le million tak te anom na thinani chatu chu ahan hoi kulvel roya chu hotel bulmaya chuan chunglai vela an ramlal fapa ranvijay an tipo chu haum ve boka ani chuan unau pa emo thian pa emo anei lova a unau nu te chu komtum ma se mei chia le mi pa an danglam si ti chuan ranvijay chu thian kom tur nei lovin chunglai vela chuan ama in atei ruk thinani chutia omlai chu chatu chuan ron muin alhanin en he hoa ranvijay po chun chotu chu akom chak le maseni chilal fapa hania minaran chu atan biek chi po anilo minaran po in ani chu an bengam ngai lo ne ranvijay chuan apa ai chuan anu chu hangai na de usoga anu hena chuan wakalin thian koma chak ve je te hashil vea
chung lai chuan a kom rual pui anom silo a mu chun chatu chu kom ve chak me ma anu po chuan a hria thiam pui ve hle sin chu rein thlakin ran vijay pa chung lai vela an lal chu halo langa a chiat lo pakhat chuan file ron kengin ning sai turin a ron tia foreigner hoin an kom du ani ti te haron shil bok an lal chu a lal boka anu pui po chuan a za hle ana zongina be mai ngam lo chuti lai chuan chatu chuan thleng alo sil le meka soitongin laptan chuan ati du da hlea a thleng sil tur po tam tak ron da bel zel foreigner thingpui dora ron cholte chuan chatu chu an ngai na hle thina chuti lain ran vijay chuan thian kom tur anei lova aruma amain alo la tei ruk mai zana lo thlenga laptan chuan aruma chuan chatu chu ri a phaltlat lo chatu chuan pubatian riek turimin ti ma sela laptan chuan a phaltlat silo ti chuan laptan chuan chatu chu aruma tang chuan an chu ka ma se chatu la naupang a ni bi kheklo iruma han ram huyo mania ti pain laptan chu ha ti thaita tukverta chu ti chein laptan a hriat tur chuan orol mak sak tak te chu chatu chuan a chu ta laptan chuan ram hui chu lau kher mai chung thil ti zon huwa chuan chatu chu pona chuan amuta daya muhil derin laptan chu haron kala amuhil tak emo haron ti aron kai thowa inchu aron riek turin nangen ta mase chatu chuan laptana somna chu atiel dervela laptan chuan chatu chu inchunga riek tur chuan atilui ta ni chatu la abi kheklo ram huite chuan khumamu te hi anti thai thin atia ti chuan laptan chu chuata chuan muin chatu chu khuma chuan amu thei ta ni atuga chuan pubati chuan asanghong sei rondam thata hawa mu chuan chatu wa damdoi noi kha athogani ti hrethiama pubati po alom hle chatu chu doctor ti na ko hiala pubati chuan duan view ma se laptan chuan chatu chu hadur ve der lo ma se chatu chu a fel hlea pubati chu thingpui wa pe pubati chuan a han inchina chatu thingpui lum chu a tuilo hle ti chuan thingpui lum chu ha zir tir ta asiam dan kim chu chatu chuan uluk takin aloen chatu chuan thila thei hil mai lo kan ti to kha nakina chuan pubati hena chuan a thingpui lum chu hawa in tir ve ta pubati chuan do ti soyani hi hete chu ka thingpui lum ngei kha lom hati ma se chatu chuan keima thingpui lum alom dot ka soilo ti ta ka chuan pubati chuan kap mu lai ngei ni lum turani hati tatlap mai pubati chuan a hrechiang ta chatu chu no pang special tak mai ni ti a hrethiama laptana ai chuan chatu chu adu sakpo adu sakta zo kani ti chuan chatu chuan a thingpui lum chu sanghong sei chunga chuan chuangin a sem kuala chung lai vela foreigner lo sin te chuan ani chu an duat le no pang mai ala ni boxi sanghong sei lo khal chu vering ta wangin laptan chuan chatu chu hawa ma se pubati chuan khal chu a phal sak music tung ti chuan chatu chu sanghong sei chunga chuan chuangin thingpui chu a sem kual ta chung lai vel chuan no pang in anglo tak mai pani te chuan in kom man chak dun hlea ma se an din huna wangin in kom marem chi boxi lo President Vijay chuan ama in necktie suidan te chu hazira engkim chu thial hoten ti saktrin ma sela ama ange in ti ve aduni tu khachu Republic Day alonia chumini chuan TV lama chuan Republic Day lomna chu anon life Indian President Dr. APJ Abdul Kalam chu sipai ho chuan an salut troi maya chu thil chu chatu po chuan alo pu ve vek mai angai sane ma vain chitarang chuan kalama ni nain soitani atnuwa chuan ranvijay sikul kultur chu chatu chuan awa muwa hanin panta atopa chuan in betangengea chatu chuan ranvijay hena chuan necktie suidan chu ithiam lowang mo a hantia ma se ranvijay chuan ka thiam alo mati chuan chatu chuan zirtir ve turina ngena ti chuan ati dan tur te chu hain shil mol mai in lama chuan chatu chuan necktie suidan chu hazir zuita chumi zana po chuan Dr. APJ Abdul Kalam chu TV a chuan aron lang le ta a chatu chuan ngai sang ti hriat fe mai hian a en dau mai
ani chuan zirlai ho hne na fuina thu tha tak tak alo soi mek ani अपनी किस्मत बदल सकता है जिंदगी का लक्ष्य तय करो अब आपको तय करना atuka chuan chotru thingpui sem chu ranvijai nen chuan in tong le ta a ranvijai chu pona chuan ron chuk ta pona chuan an mingte in zotin a in kop chotran ta a chu tarang chuan tu ma hriat loin thian ani ta ni friends ina ho nuwa chuan chotru chuan Dr. APJ Abdul Kalama hairstyle ang chuan a sam te chu a han ti vela angai sang tak zet ani chumi zan chuan ranvijai te na chuan lamna alo oma chuda chuan chotru po chu haron kalve ma se mi nan hriat lovin na rukin aron kala thila ti thupal hlau mai ranvijai pa tele mi poimo tak tak te chuan tunge ni ti nan kowa a om na tang ron chuk tura han ti chuan chotru aya chuan ranvijai chu haron chuk ta a amani thu a soita ka chuan mi puite po chu han kal kiang ve mai chumi zan chuan chotru chuan ranvijai hne na achan hima wangin lom thu a hrila ranvijai ruma chuan a in kom ta ni ranvijai chuan english a thiama ma se duangin hindi a thiam lo chuti lain chotru chuan hindi chu a thiam me ma lekha chiar na sa a muang ang chu a chiar ani mai chuwan chuan chotru chuan hindi na na chu thiama anthil thiam lo le anthil thiamang ang te anin zir tir tona har sar satna te chuan a in pui ton ta ni tu khat chu pubati mu chu a fu hle a chotru chu khopui lamakala engamo valei turin atir pubati chu a in cheinal hle bungruat te le engkim mai chu a thathiang beradua in leng tu emo chu special tak anei do ni na lang nakina chuan a thian nu ti mayang lucy madam mati mai chu haron kaldora ni ti soi chuk ta aruk takin pubati hian pilusi chu alo ngai zong ru em maya a mai na loi reto thina a thena chunrun kal le se adu em ani reifalwa ma dor tu te po anon kala pilusi po chu haron lang veta aron thlen tak nu a chuan pubati chuan omdana thiam lo le alai ru tut mai pilusi hi French actress ni in he film chang tura han som chu ave hi ni lelawa chuan chotru le ranvijai te chu aloin kom ngei to hle maya anthil mu thei angte in shilin anthil hriat ang te hanin shil tona lekhabu te po anin chiar ton sakta chotru chuan a ming chu ranvijai hena chuan kalam main tia midang hena po chuan kalam main ti zel achan chu soi to angin Abdul Kalama kha angai sa em ani ti chuan naupang pahni din hun in thlau em mai te chu in ngei takin nanin koma naupang ril ru thiang hlim ti taka in thliar na engma an nei velo ranvijaya zara chotru chuan le khabu chiar turte hanei theya thil tam tak a hriat bel pha bok thil hriat bel zel chu chotru du dan ania sikul thataka kala lekha thiam tak ni po achak ema ma se achung ko din hunin hazir thlo silo keini nen chuan kain ang om lo mangetro nikhat chu an pahnia in koma thingkungan lon lai chu laptan chun ron huin aron mana ma se ranvijaya mu chuan laptan na hlaudu tuk chu atlan cherang hle chung lai vela han lal fa pa chu hani mio ani chumi zan chuan chotru le khabu te chu laptan chuan a han khoi sak vela hal saka te hawawa ma se chotru chuan ka le khabu hi I halani vai chuanin nangpo engtina mo tak ka tiang che ram huai ho ka man tir mai che tina vau ve char mai chotru chu a fin ema vai mi dainan ngai na a chuti lain laptanero chuan atluk lawani ti ain ria athik tranta chotru chuan tronga man chak em siani lakha chu zanri ani lai chuan anlalpa chuan ranvijai chu ahlim hle ti a hril thu soya chuta ranvijai chuan thiana nei thu soita ka chuan anlalpa chuan afapa chu minaran kom lo turin na tingal pang mai chutian ti lai chuan lalnu chuan lalpa hena chuan anfa te po chuan du dan te ngai dan te han nei vea an ngai dan te le du dan te chu zom sak ve turin anlalpa chu halo ngen ve chumi nuwa chuan chatu le ranvijai chu han lain kom tarenga apa hriat lovin ranvijai chu a chuak ve thrina ni chutia len hon nuwa chuan chatu chuan dan pangai te in apu bati chu apui le thui thrina
in lama chuan pilusi chu engwa chen chu aron chambang ve a pilusi yom ve chu bati chuan nuama ti thei hle lalin lama chuan ranvijai chuan a unau te chu ha kom ve thei lova kom tur nei lovin ama in om ruk trin chatu chuan France lema zonga thiama pilusi chuan a kom ngai pha hle engtizia engtia France te chu thiam ve nge ni te zota chatu chuan a thian pain a hril thin ti te ha soive ma se thian chu tunge ni chatu chuan a hril lo chumi nuwa chuan chatu chuan pilusi nena chuan laptana chu ati thai thin tu le thlasha anga ain lan tir thin thu chu a hril tamial miala chutia chatu ale lusiten laptan an re lai chuan laptan chuan alo ngai tharuk reng mai lelama chuan ranvijai chu an sikula France stronga presentation nei turin an lo tia chuta chuan chatu le pilusi te chuan an puidon ta ne arugin lalina chuan lengin an va puita chumi nuwa chuan lusi le pubati te chu an in koma pubati chuan nuama ti hle pilusi ni na dik tak chu pubati chuan ra hre chiang lova arugin angai zong ema shilpo a shil ngam chuang lo lusi chuan chatu chu angai nat ema wangin ni chol adil saka pubati point a phal sak chiang hle chuan chatu le pilusi te chuan khopui lam chu panin tempula te han kala an pani chuan vain ti lim dun vela lelama ranvijai chuan France test chu haro patlang ve bok lusi chuan chatu chu anu te omnalama chuan a hruai ve boka anu le anau chu chatu chuan lim takin na vamule theita chatu chuan a poisane ang chu anu te chu ha peveka chuti line laptan chuan chatu an chol anei bi ka wang chuan thin rim chatin apu chu halo pachon ve bok anu chuan chatu le lusi chu zanria te halo buat sai saka chulai huna chuan zan an riek don ani lim takin an ti tia lusi chuan an tong thiam lo wangin chatu chuan an tong chu ale sak tom zel mai lelama chuan laptana thin rim chuan chatu le kabu te chu alo hal sak mi maya arelo te a chatu te po in lama ro thleng ve ta anom na mun te haron thlenta ka chuan chatu le ranvijai po chu lim takin na in kom le theita a ranvijai po chu na lo ngai to hle a thom hno te po chu chatu hena chuan a pe a uniform chu chatu chuan anei ve ta ne mase aputen anti that ema wangin laptan chuan chatu chu a thika nidanga ati tur pek thin ai tamma petatlat mai lusi thlen nain lama chuan bati chuan ei tur ron ken saka mase lusi chu apasal ne na loin bia haloin hal thin ri malone lusi ri runa chu bati chuan thiam takin a thlema engtin tinemo ati nuwa chuan lusi po alo hlim veta lusi chuan deli lama ale tur thu a soya chuta chuan pasal lo om ni in na soita chu thu chuan bati chu adeng na le ma se athuk shram shrama chuti lai chuan karen chu aron thim ta hlau maya lusi chuan mom bati chu a han chi enga chuti lain bati chu alom to reng lo bati ril runalu tuk chu a hriat lo hlanin lo chuk dai mai lo ni chuti ril runa taka in lam maron hon lai chuan chotu po chuan alai khabu bo te chu halo zonga laptana hena chuan a zota laptana la chuan alo hril thadu silo alai khabu hal thu te chu chotu chuan a hre chauta a thin rim chuan laptan chu a sual ve ta mai ni ai sul tak chiama chuan bati po chu hron tho chukin naron thela chotu le laptan chu aron hau ta shrep mai chodrua thin rim ril runa chu thalera kalin ari moi tum tur te chu awatuma a thin rim na chu ti tai atuma ni chudi lain bati po chu nem ngai na omlo khopin na ril ru lo na vebok apmai em chu mi nu lo nereng si ranvijai po chu chotu chuan atlo hlei thei talo chotu a zongin amitalen ruya ma se muzo lo chotu po chu haril ru lo na ve em boka ale khabu a lo tak ve ka wang chuan lekha tan zir ngai na om lo ti chuan pilusiom nalama chuan avakala dali lama akal thu chu hawashia
chotrua haril ruanat angchin ran vijay po aril ruana ve tho ran vijay chuan a chial ho chu chotru chungchang event turin atia ma se eng ma hra thei big lo an zan ri line apa ne na ran vijay chuan eng ti zia mire thei te chu sikula kal thilo nge an ni zota apa chuan an chan vo ani an chan vo tur hi pathian arwat lok sa ve kani hati mai a choi a tuilova bati poina hrethiam bati chuan a chan vo te chu pom mai turin chotru chu hatia ma se chotru chuan ani anga khovel pa chon chu ha tumlo engomatak danglam na thlena tuma a chan vo chu thlak thleng atumani thorim nampangin chu thil chu a thlak thleng thei po ain be se a to pa chun ran vijay nei nain huwa a har sat na engkim ma hril te chun ran vijay chun a le khabu te chu chotru hena chuna pe a laptan chun a khoi thei to hau lo wanga ti ti chun chotru chun le khabu chiar tur te chu a nei vele ta chuti lain laptan chu alom te chiam lo chuti lai chuan ran vijay chu an zirtir tu pa chuan hindia thu soi turin na ron tia an sikul aya o don thu a hril bok ran vijay chuan chotru puina ma mo ngei don ti po hria ain fiam na lama akutatin na pal hlau mai le ngal ti chuan hindia athu soi tur te chu chotru chuan ran vijay tan chuan aji sakta miel mai हड्डी वड्डी तो ti chuan a rukin tukvera chuan a va pele ta chutil alfa pa ina alu routine chu mi na long hu pal hlau mai chung lai vela chuan ruk ruang ina thang ta ne chumini chuan truck driver kha haron thlenga hani chuan chotru chu duat le thin delia kaldong thu a hril nge nge a chumini chuan anut le anaw po chu haron thleng ve kher boka lelama chuan ran vijay chuan chotru thusik te chu halo chiara ngai thatu teril ru at ne hle lelama chotru chu ru ruanga pu ania athil ruk nia an soi lalfa pabung ru te chu haron la chuk ta mi mai ma se chotru chuan ran vijay na pe ani ti chu ha soi ngam lo a chan po ran vijay ne na inkom thrin ani ti a soi ni chuan apa in ran vijay chu a hau hrep no si a thian pa humnan engma a soi ngam talo ani ran vijay pa ne na anron ruaya chotru chuan athil hriat te thiu dik tak te po soi ngam lovin atuar ta chulai hmun atang chuan chotru chu no chu tu rani ta ni bati le anu chuan ngai dam dil ma se lalpa chuan ngai dam du lo ti chuan chotru thin rim chu atlan chuka ai uniform thu ru kha avala amma ama khong tu truck driver om nalama chuan tlanin ani chuan delhi lama a hruai ta ni laptan chuan tifu in ti fe in thingpui bati chu halo siam saka chuti line ran vijay chuan chotru chu halo zong ve bok ran vijay rilruna chu apa hena chuan aron kaltaroi maya apa thin rim tur po chu ngai ngam lovin a thian pa chotru tan chuan apa hena chuan avading ta thileng kim chu awa soitani chotru chu ru ruani lo ti a soi ama chan him turin chotru chuan atuar ta ni ti apa hena chuan a hril vek boka chung thil zong soitak nu chuan ran vijay pa po aril ru lo nem zota afa pa chu pan nain afa pa hlau thong tak chu hawaku ta ni ran vijay le anaw te ho chu bati na chu na ron kalta a ran vijay chuan thin rim zatin laptan chu aron hauta do ta soi wang chuan laptan chu zak takin siama ti chuan deli lama ran vijay te chotru nu te chu chotru zong tur chuan an kalta bati ma ang point lusi chu lo va bein chotru zong turin alo va ti ve bok chotru chuan lim takin deli thleng to a chulai hmuna chuan uniform te chu hain Dr. APJ Abdul Kalam mutur chuan a chuk ve tak mi mai mase president veng tu police te chuan ani chu lu an lo phal saklat lo maya mase chotru chu ha beidong du mai lo a mu thei lo ani poin atan tin lekha chu an hu chi rama chuti lai na nu le thian pa te chuan ani chu han lo la zong ve zel lucy po chuan a baikin ani chu haron zong ve boga lucy te ran vijay te po chu hin muin chotru chu an zong mu mai lo ma se chuti beidong taka han lo om lai chuan thing manga siam tuk chop rimoi tumri chu lucy chuan a reta a chulam pan chuan an zawai chuan an wakala chuta chun chotru chuan mi pui chu rimoi mangin alo oi lim me kalo ni ti chuan ran vijay ne chuan in muin chotru chu hain ku ta vong vonga an kholama chuan an let ta ran vijay pa chuan
afa pathian pa chatu chu duat takin na lo kuang kwa an nena om ma phal sak boka chu mai baka anu po chu an lalina chu ana chordon taboka chatu chu ranvijai ne na sikul kaldun turin na titabok ti chuan lim takin chatu le ranvijai te chuan hun nan mang chota ne a thon thu hi a ho interview mai thea a mero chu kan chan vo ni anga kan hriat te hi thorin na mangin a thlak thleng the ani ti he film hian tar lang se ka du ngot mai miret hei tam tak hausata han lo oma mi hausa tam tak in le lo tam tak nei ma se tun nuwa engma ni talo anom bok kan chan vo tur hi pathianin arel sa chu a om te meu mai amero chu kan thorim na manga kan thlak thleng thei hi tam tak a omani chuwang chuan kan mahun su ko turin naupang te thalai te poin tai mak izir chunchom selang u khati jong ka hariye